voi khachu wal senior de to mai pakhatian afiama nupui nei toro nupui mu zo hlei lo ileng reilu tu khati chuan mi in mi a mon tiang che ati deuh farhana kha tlangwal khana ning ta dewa inupui ang hi chu du ila pal dei ka muang ati ta ka pa kha thin rim em ni ole anin chandan kha thil thaber chu ka ti mi lo mai ni ma se kha pa po khan zona azo mol tak phu tok chi achana muni tita ila ka soisual tampui ka ring lo ni wal senior zong te hian nupui nei anchak vek kher lova nupui nei kha anta chuan tha an ngai vek kher lo ni mi then ka chu chung ko din huna wangte then kha chu nupui nei anchak lo hrim awangte tin then kha chu an hmangai tan lo chan to awangte a nupui nei tum lo an ni ve bokani chu tiang bok chuan nula senior zong te hian pasal turan mu zolo awanga senior an ni ringot lova achang chuan an chung te an ngai tu lu tu ka wangte tin achang chuan an lo laklo zo to awangte o chan sang awanga pasal la nei lo kha an ni ve bok thina ni chu wang chuan mizo society a nula le tlangwal senior te kan chai vak thina atira mi pani in chana ka soyang khan kan kopui ang lek hi chu du se kan nula senior kan wal senior te hian kopui tur chu an mu ve lu tu an mu ma ama mei theini ma se nei tlaka an ngai lo te po ani ve bok mei theya tin ekovela hian mitin hian choice kan nei veka kha kan du thana kan choice kha inza sak mei tur ni then kha chuan nei har khan du ni maya tin then kha chuan nei lo khan du ani mai theya chu wang chuan nupui an nei lo wanga a consequence tu ra kha chu an reve vek tho apoi mo bera chu mi ngai dan mi thutlu na kha za sakla nangina nei tura idu awang ra ta i chai vak tur an ni lo za om na an nei ve bokani ti hi theingin ngai suang che